Awle thlirtute chibai vek ule. Tunah hianin kitchen cabinet teak hmanga kan siam chu kan han peih fel deuh dawn ta a. Clear hi super clear kan hmang a, a tle ber chi kha a ni. Social media danga kan post hianin a met emaw a glossy emaw hmang ula mawi zawk ang tih kha tam tak an awm a, a dik khawp mai. Amaherawh chu hemi a tle ber chi kan han hmanna chhan hi chu enkawl nuam tur kha han hruk fai nuam tur te kha a ni a, met hi chu enkawl hi nuam vak lo va. Chuvang chuanin kan han ti tle viau a ni. Hei console table a ni a, a in hi lian lutuk lo va. Hei hi master bedroom tur a ni a. A kawngkhar hi Durotaf a ni a, a bak zawng hi thing hlui an chhuat hlui vel kha kan han siam a ni a. An hawi phei a divider a lo lang a T V stand a ni a sir pahnih khi drawer a ni a handle vel an la vuah lo a ni dawhkan hei hi nia a tle ngang mai a tin hei hi ka. Chhuang ve khup mai a he kitchen cabinet hi thing hlang hlak a ka vawi khat siamna a ni a, hau tak pawh ka ti khawp mai. A kawngkhar zawng zawng khi panel door vek kawngka pui siam ang vek a siam a ni a, hau tak khawp mai. Hei hi drawer a ni a, a kawngkhar ang thei ber turin kan han siam a. Hianin drawer pathum a awm a hei hi a hnuai len base cabinet kan tih kha a ni ta a ni hian a lo inkhar leh a wall cabinet hei hi chimney a ni a kan mitthla danah chuanin classic deuh raih kha kan ti a. Hei kitchen pantry nia hei pawh tle ngang mai khi darthlalang a ni ringawt mai a ni. Chhuar pathum chhuar pali a awm a hei hi an nula room tur a ni a hei pawh hi hau tak khawp mai a moulding khi. A hau tak a nia Durotaf vek a kan siam a nia ok a hau tak khawp mai phek 18 vel kan hmang a ni chuan kitchen cabinet hi kan thlir tur ber chu a ni a. A lan dan chu hei hi a ni a sawi tak ang khan enkawl awlsam kha kan duh vangin a tle kha. Te tak kha kan duh a tin ka rawng kah emaw ka clear kah reng reng hi ka kap chhah thin khawp mai a met pawh kap ila ka kap chhah dawn a ni tih chuan hemi kitchen cabinet ah ringawt hian clear litre 11 kan hmang a ni chhah tha khawp mai a hemi kah nan bik liau liau hianin. Gun pawh kan chah thar a ni a thar ka chah a tikha angle hrang hrang a lan dan chu a ni mai a a in hi lian lutuk lo a han fan kual tham lutuk kha a awm hran lo va amaherawh chu kitchen cabinet khi chu a hau tak a ni. Mitthla chuanin hei a met deuh reuh kha a lang a mawi te pawh mawi duh zawk hei catalog te leh thlalak han hmuh hianin a mawi duh a lang pui khup mai a amaherawhchu te tak a han kah khianin enkawl a nuam zawk. Hei hi an dawhkan tura kan tih a ni a amaherawhchu design dang kha ai lian khan duh avangin a ka chu peiman ka nei ta daih dawn a ni e thlir tute in zavai chungah kan lawm em em e.